Ole clear tu te chibai le vek ule hei mihring hi tuarna te hlimna te hetiang zong zong hi kan nun hian a keng tel sa veka chuti rual ro chuan kan thiam lo wanga kan torna oma tin kan thiam lo ni chuang silo kan che vela thil thleng le kan in chung a thil thlenga wanga kan tuarna kha a om bok ta ne chuan hei tun huna hian no pang pakhatin a torna chungchang an sarpe para aron soya hi ron riak kadua chan chu karil ru khoya ne kamit tuya ti tlalek lek maya e atorna hi ana mai lo hlein ka hria english in aziaka a english hi adik vek lo ti chu nena ngain hria nga maro chu a soi tu mero chu a hriat theya atorna aril ru chung ril kha alang chuakin ka hria chu chu tun huna hian karon soi don ani o chiar photang o. My life is very bad. My father and my mother drinking alcohol. My life is so bad. My face is happy and my life is so bad. My dream is family good. Good family ti tun takani. No alcohol, no drugs, no alcohol drinking. And my life is so happy. Thank you. Isong ka ani a. Ama thiam ang to ka aron zia le aril ru chung ril aron phaulan chuana ani a chuang chuanin mai asoi na tang hian my life is very bad atia anun chu annun hrim hrim kha anuam lo a chele ani chuan apa in zu ina anu in zu in boka chu chuanin ama kha atilungai em em mai ani chuan my face is happy and my life is so bad. Tia kamel chu a hlim thina. Amara chu kanun ero chu kanun chungril takero chu a hlim lo ang wai ve em thina ni. Kanun hi a thalo kanun hi a chia ni. Atia my dream is family good no alcohol. Ati boka. Chuan dream no pangte hianin nu le pa te hi an lo khrachiang ve mangi o katia. Chuan khami atang khanin dream khan lo nei ve thin du thu samram khan lo nei ve thin ani chu chu han ngai tu chian hianin no pang hian ti sualan nei lo nu le pa te ti sual hi an lo tur ve tlok tlok mai lo dia chu wai nu le pa te po hi kanin en fiangai khop mai keima ni nun nom du lutuk na awang te le keima ni nun in thla da lutuk na awang te hian kan fa te hian ril rula ma har sat na hin lo tur na sa thei hle thida lo ne e a chiang renga ne chu wangin kan ram hianin rui hlo hi kan sual na sem ema hetiang rui hlo te hi rem thei se bo thei se ti hi aduam em ema chu ti rula ro chuan kan ti remin kan ti bo thei box si lo la ya hi a buai thlak em emin ka ria chu wangin he no pang an sarpe par hianin ngai tu na ril ru chu ati thui khopin ka hria etiang no pang hi tam tak anomin ka ringa mizorama hian chu wangin kan fa te ril ru tur hi zut put thiam pui hi angai kan fa te ngai tu na ang hi kan zuman thiam pha ka ngai fa te hlim na turin heng thil thalo la ka tang hian kanin sum ngam hi a tul tak zet nin ka hria chu wangin he an sarpe par tang hian kan nun hi en fiana tur tam tak kan nein ka ringa nu le pa ten chiang takin ngai tu na sengela e hetiang thil thalo tin reng laka hian film tum tlang ta theu zo khela kan zawai ta na thau me du to khang o